Rawngbawlna chanchin kan ngai thlak tur chu in tin tlaw chhuakin ti Mexico rama Ashley Alvarez kumsomni mi chanchin ani Texas State ramri achanga motora darkar ni lek kalngai Mexican kopui pakhata high school kalu lain bul a inchana kazirlai pui pakhat ketzinen hian inchian chatak kannia ani chu 7-day Adventist ani ti te kasheta zela ani chuan camping anni na ale kaushan che chwana te tel turin min som china ma se high school kan kal chung zung chuan a som na chu kan nar zel chin ani ke chuan ka kal theilo kanu le paten an phallo ti in chuan lam ka siam chin ma se ani na taka chuan kanu le paten ni na in khom ka di lo shim shima ke ma chuan lam siam chop mai ani zok ami som na chu ka tui pui lem lova beng le lama aluta le lama achwak le ngal ani ber mai engemu chang chuan ka chian ket sinen Sabbath thua in hial na kan nei fiam china ani chuan arinda nang chu min shil ve zela ma se ke ero chuan kan kaushan thurin po ka shi chuang silo ke chu aletling hlau kani ber mai kapa po in engnia nge pathian kan biaka kanin khom ti hi apoi mo lem lau ti in min lau shil ve bok si a high school kan zir chwa nu in ket zi chuan dam doi lam zir zui turin du thanna asiama ma se university chuan adilna an nol saka pathianin min thenghil ta ni hialin ka shia a kum khat chung chu ril runna le lungai takin ka oma chuti lai chuan ket zi chuan an kem na a tel turin min soma keipo in rem kalauti ve a kem ne chu nuam ka tingal viau meya kem na a lo tel te chu an felin min lo luthiam viau mai ani chutianga ni thum camping nei chung chuan Rawngbawlna lam an soiwar hle a luidung kan then thiang hlimba ka Adventist piak in rung kan hnoi thar boka in tin tlaw chhuaka Rawngbawlna kan chet na chuan rilru a khoi le mai chutiang tin a la te sa a Bible chang te kan chiar chuan mi te mel chu alo hlim viau mai zela kan tong try sakna zara an thinlung te siam that ani ti ka mu thei ani tun hmalama chutiang Rawngbawlna a chuan kalatel ve ngai lova ma se karil ru lo nuam to wai mai chu mak ka ti le zok ani hetiang hi na sa zo ka tho zel ka du ka hun zong zongin hetiang hi ka ti nge tur ani ka ti chuak ta hial ani weekend kem ne na chuan kanun min thak dang lam chiang hle mai karil ruwa lungai na zong zong akyang ta veka kanun hian tumle ruwa manna anei ti ka chiang ta a ma se chu tak chu enge ni ti chu ka shemei lo kan kem ne chung chang chu kanu le pa te ne na ka shila an ni chu tuipui ve om pu in an lang lo Sabbath le a chuan biakina ka in khom ve a mi te la chuan min lo lom thiam viau maya an thil ti na a te po min tel tir ve zela Bible ka chiar chuan thil ka zir chuak thar hnim hle maya Sabbath apiangin ka in khom ve ta zela kem nei achanga thakhat vel chi a Montemorelos University Theology zirlai pakhatin kar khat cham chilin kaushan ron to a Rawngbawlna anei zuya chumi chu kan ina zanria ai turin ka soma ani chuan ka chungte ti puin Bible thu te ashila a hon le don chuan ka hnena baptisma chanve zai te ire lang chumo ti in minzota chu zo na ka shat chuan karil ru in karei chu shat ka du tak chu ani kati a baptisma changtur chuan tutluk na ka siam thuaya anu ni thuma ka baptisma changlai chu kanu le patile ke ji chuan min lo thira tha alo liama Montemorelos University Pathfinder Campery anei na a katelve a testimony soina huna chuan in khom kai shwai tu te chuan ka chanchin soive turin do san lama min ko chuaka kan soive ta ka chuan mi puilam ten an ngai tla chale mai ka soizo in shwai tu chuan ani hian Montemorelos azir adu ve ania ti in apuang zui ngala ani nataka chuan chu university a zir chu kadu lem lo
sum kan nei lo ba ka kan nu le pa te bula ka du bok ma se university teacher pakhatin zirna sen sautuak nana in tin to lora le khabu zwar tura thuron min pek ero chu kanar phal lo thunga university kyang vel in tin to lora kongka kan kik ta ka chuan karin na chungchang thil tam tak ka zir thar pha a chalai kem nei na karil rukap tak in tin to lora Rawngbawlna nei chu atakin alo thleng tareng mai le khabu zwar ni chu nuam ka ti zong tak mai anita nipui alo rala kanu le pa te chuan in lama hong to turin min cha a ina ka omlai chuan le khabu zwara zirna tur sum tuak tura university lama kirle chu kadu hle maya tuna zet chuan le khabu zwara changturin pathianin mindu ani ti kachiang ta hle mai atopa chuan kanule pate nena university minlu tirlau chuan ma ni intuma ti dan tur ka ngai to ang ti in kashila thinrim takin min kirtirle tange nge a min vatha po in mang chana tu engma an soidu law karel ro ashom hle maya lalpa nangle ke chia kanita ti in ka chong chaya kanule pate nen chuan thakha chungchu kan in belau chara kati swal ta viau emni o ti in ka in ngei to a ka pa chu phone in ka bia a ina hon le ka du thu ka shila ma se ani chuan ilo hong thei lawang khata khan omro inu nen po Adventist kaushan kan zom ve to ti in min shila oi har sa ka ti hle mai lung chetakin ka chap chanta a kalung achiat em awangin thilpo ka soizom theilo ani anua kashiat le danin khatiang taka le khabu zwara pathian Rawngbawlna katumru kha kanu le pate chuan makti in angai na takpo an shelau zoka university kyanga minwada nu khan Adventist biakina voitam zok in khomve turin tutluk na ansiama Bible zirna tinein baptisma changturin du thanna ansiam boka khati chung zong khan ke chuan ka chunga thinrim reng tur angin kalongai si ani kanin phone achanga cholka ruka kanule pate chuan baptisma an changa chuta chuan kanu chapa kumsom pasari mi le kaleizon nu kumsom pathum mi chu an telbok ani le khabu zwar tura pathian ko na chunga karin omtlat zel awangin ka chung te chuan baptisma an chang ani kan chen na khwa San Fernando chu khoti takte ani a chu te cheng te chu engko shan le pol mi sange ani an in she cham china kanule paten Adventist kaushan an zompo chu an she cheu ani kele kanule paten kan chanchin kan shilta ka chuan chung ko tam takin an tuipui ve hle mei hloma engtin nge ni zel don chu kein ka shemei lo hei hi kan chanchin bulchan na chau alani tun quarter thardin Sabbath tholom manghian Montemorelos University Better Living Missionary Training Centers hon anidona chu baka Inter-American Division chunga 7-day Adventist Institutions of Higher Education 12 lai chu pui suizo ka siam ani bukang 13 Sabbath tholompal taka in thochin nazara khovel puma chanchin chahi puandar ani mek zel ani khati zong kha Rawngbawlna chanchin kan ngai thak ho thei te chu ani